Inkhawm kan kal dawn a nih hi kan inkhawm kal tur sawtah sawn a u saw hmasa berah a kal a a dawtah a nau te berin hnung a dawr a nih hi va tlu teuh ve tlan rawh le tlan rawh le tlan chak asin aw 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 then nasa ban te hi. Then nasa asin hetah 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 ah hei hi ke lawmi te in a ni a chuanin saw ti lai saw Pu Fela te in a ni a khi ti laia sam tai khi. Pu Muana te in a ni kal zel ang saw ti lai saw rah si veng veng hmun te a ni a saw te saw u te chu an kal a helai hi i chhungi te in a ni a. Helaia concrete building hi upa si Vanlalsanga te in a ni a chhak lamah hian hei in lianpui mai a lo ding a pi Manuni te in a ni a a piah leh ami saw Pu Zahlei pianga in a ni. Tichuan helaia mi hi in la sak zawh loh hi tluanga te in tur a ni a a piah leh ami hi Pi Masawmi in a ni chuan. Aw hming te a te in dawt a tlang e aw va kun vak vak suh aw Ih lui kawr a nih kha tui a luang thin a maw hma chuan maw helai leilawn ah hian maw i nu nen kan insual tawh hma ah i awi em au chu kal chak hle mai a ke lian tawh aniang aniang va enchhin teh tuikhur ah khan lo va awm ru aw tuikhur thleng khan thu lo va kal rawh u zara te in a ni helai kan kawm chak hi lei min vanga lei chet vanga building rauh san te a ni a khawng te khu ui awm em em a luah tlak lovin tikhuan Helai lei che vak avang khan heng te hi thiah a ni a ui awm em em a hnuah a chet zawm tawh bawk si lo a ui awm tak a ni tichuan hei te bag hei te kha pawisa te kha chhar a khawilai nge tlak kan zawng ang aw dawt a nangawm na ti bawk a in hrechiang em a tlak leh tlak loh. A tla lo a niang kan va hmu lo ve khai e kawr hma te kha in tlan thin a kawr hma kha bal leh vek tawh bin fai sak theih deuh em puan khan tih fai sak theih deuh em haw lamah kan zawng dawn nia. Haw lamah Aw insukna a nih khaw insukna. Kan insuk thin. Nia. Khu brush ten theihnghilh a nih khu i hmu em? Kan vlog pah char char a nih inkhawm kal lam a. Sirah han kal suh u. Saw saw dubi tuikhur college veng tuikhur a ni a lunglei a tuikhur thianghlim ber sap tui a ni a hei pahnihna a ni tihian uluk takin a chhungah khawn tui a awm a khawih chak em chu en chhin teh mahse an khar daih a an hawn hunah aw ka rawn le. Kal zel ang. Ka ban a thi em? Thi lo deuh hlek. Kai. Kai.